Millennium Center Millennium English School Silver Jubilee chuan dawh a a hrui pawh ei teuh rawh se a hrui i kal ve ang kha sikul ah hian e kal lo tawh rawh e sa in nei tawh lo ni kha dawh leh ngai em. Sa va dawh leh ro sa dawhna khan va kal ula maw sa ka duh ka ti ro sa nei lo nih kha in in tlar ngai tawh lo khatiang kha chu maw ei teuh ro kha sa nei tawh miah lo mai umm va dawh leh ro umm umm sa nei tlem tawh nih kha e a tui em umm ei teuh ro aw nakinah youtube ah ka dang a hei hi nakinah en la en dawn ni. Ei teuh lo sai sai dawn ange e e e a nih chu sai nei tlem man dawng ngai nih kha sa e sai lo nia a nih chu a e tlangval pawh a nuam khawp mai a thenin hei artui te an ei a. Kan chaw kan dawh zawh khan Aw Manune chaw saw nasa lang vang vang hma a ni. zawnah khan Kan zoom a lawk a. paihna tur an siam a, Sai nei tlem dawn a ni kha. kan paih zel Ka dawh dawn leh a rawh. nia. Aw aw e ei teuh ru. Silna sound Aw system e pawh tiang khan ka rawn khel ang. sound control na hnungah hian Aw silna e a awm a. Ai ei teuh dawn em aw. Dawh belh leh ngai a ni kha a tlem a ni kha. Thleng te kan nei nawi kha E ti sawn chaw sawn kan dawhna hma zawnah khan counter ka thuma paih zel tur aw. an dawh mek a chawina he Baptist Center hi rem khawp mai umm hei U Rinsanga pawh umm a check nen a dawh a ah a tui khawp mai Millennium Golden Jubilee hman leh kan tum ang umm dam thlen kan tum ang umm. Kan nula zai thiam ho te lam thiam ho te aw nakin an la en dawn nia aw ka dang a maw aw ei teuh lo sa kha tam ania in dawh teuh dawn nia. Kan senior Pu Siam a nia sai sai dawn ang e Pu Siam e a ni maw a ni chu awle awle a va nuam dawn ve aw hei hi pi chhuan leh tu leh fa thelai hian a lo inbeng bel ni hi aw khatiang kha kei pawh kha ai lian ka dawh dawn nakinah min lo dah sak san nei tlem tawh a ni mawle e khel tur tak chu a tam lo a ni kha mawle awle. An la zuai zuai ang e hei a tui hmel bawk chiah umm a ei teuh tur sa tam a e ka nula te hi sa va nei tlem ve dawh bel ngai nih kha umm nakinah i nula hunah i en dawn nia aw a in ei teuh ang. Aw tlangval rual ho in an in program kha in thiam khawp mai. E hei pu hming hlua aw aw a thleng khan a zo lo tep a nakinah ka rawn lak belh leh ang aw aw pu Manchianga managing board director a chaw dawh a nih hi a tui ei teuh rawh se lei lo deuh. Youtuber ho kan rawn che ve lawk a ni hi aw Miss Mami hi sikul staff hmasa ber te zinga mi a ni Sarkhawla Sarbeka Miss Mami Champhai tang i rawn kal vang vang tawh Miss Mam a ti tha vang vang i dawh i dawh i kalna hla ber a i dawh teuh i dawh hnem ber thei aw aw tian counter thumna umm. Counter thumna a nia umm umm counter thum naupang pawh hi an focus ve lawk a buai te chu an buai em em mai tihian a indaih lo em em mai a ni chaw an han supply a chumi zawhah sa an supply leh a umm aw thleng sen pawh a indaih lo umm counter number three thlang la ve ang dal atang in tan a. Aw aw e be chhai ei dawh dawn lo Pu Sanglur e damrei tum ni maw damrei plus hrisel hei hi. Sailo tan dal a e. Umm sailo sailo hi tui hmel zawk a ni hi mawle aw. A hmel kan hmu thei lo a face an lift lawk rawh vawikhat chiah. An an hmelthat hmel nang a mahse an hmelthat tha lo hriat loh a inkhuh bo daih a. Aw umm in rawngbawlna tla tha hle a ni kha kha umm focus ve leh ang a ha te chuan va ha in in ha zarah hei ti zo zaiin chaw puar leh tlai takin an ei dawn a ni tlangval tlangval a ni hei hi tlangval aw nakinah tu leh fa nei duah hunah en leh ang he video hi maw. Dawh zel dawh zel ro dawh teuh ang che u awle a pui pawh ei teuh rawh se ex student ex student te an nia ex student aw ei teuh tur miss manuni sikul a kum thawk rei ber tawh kum 18 aw vawiinah hian lawm ber te zingah tel a ni Sadonia te miss min a kawm te aw aw youtuber ka nih hi aw ka channel kha min lo subscribe dawn nia kan nu in min lo phatsan a kei thla lak chu kan duh tawk mai aw subscribe hrim hrim ang aw u rin pui te umm. Aw saw sa lo aw umm aw e. Focus char char ang. Yut Pu Zira Sir Siama sikul tan thahnem ngai tak rei tak thawk tu ania Pu Zira hi kan first elder ania sikul tan ah thluak tha leh zung zawng zawng ngaihtuah nasa eng nasa ania nakin dah dawng aw thlalak lampang ah kan tang hrih phawt ange e ka nu hi tinge khutah hian a dawh bawk a a tawi tawi thlang mawn le i va hmanhmawh em em tinge. Tah hian i dawh hma deuh i ring a mi? A ni. Aw. Miss Ma Pi Madiki te ex principal Sir Hruaia thiannu duh tak a nih hi. An pa ai rawn awm a ni vawiin chu. Umm.